pasal tha than zama then som ni pakhat na ziak tu lalte na khiang te upachuo ku nga chuan atupa lanau pang tak mai arin ta ziale afin zia an muin tu ma riat puilo chuan athin lunga khivar varmaya an lalpai na rilru tar lan lau taksi thil ria du tam taka nei wanga thil chi rang rangan zota chapo na tel hau lo le chan dan to ka thiam em mai te chu aruk tak chuan lo chuang em ringot to mai ni zamangei po hian ni china lo an khum mai tu kha zuang mun lalfa panupui huala ni ti zong ria se rilru put dan po athiam le zual turania zethuk le inzir thei to pa inzir chiang chungin anin thor chhota lian lulamit mengron zim le san thin po chuan aril ru seng hle ti chiang ani lalina tangan chule nu chuan lian lula chuan ngoi teu he khuai kan chu san rana thain karing boinan ngai mai tumlo lama kanin par lu reu nge aron ti ta chat mai renga ara la chuan heu kan lian ngala meu po huai bo ro chuna ti zam ta deu nge ni alo ti ya lian lula chuan o ibop te hi thluwa ka han chang se tha turania ma se ibop lian po hen tang kai hun chu nei ve thove alo ti maya aralan among pe tuma in siam rem lai chuan ngoi te lungron lum lai mureng chunga lo sut dar kher hi tulem ni a hel na lo zon ve mai turania an ti lea zama po chuan nia thil soi tur ka nei ni kholai mai lo dewa hi ni kal tengu aron ti tange ngea heti lai hian zo chum lama thung chuan tui ko lalfa pa te tlangwal paruk lai mai mi kholan lo nei ve me ka rol thar rol khat dai vel vengom te chuan mel hriat lo khwal wal paruk a thenin silai poran pun mu chuan lalin lama chin hril turin an tlan ngala naupang fel to chin hian chhun lama an ko ven him hi an mo an ngai ve mia mai ni valu pa ten ti dan turan hrilang zelin zei takin chet an la ve mai thina tui ko lalfa pa do manga chuan ro thanga soi mai ai chuan an tamawani omem an tia an ni hi inzani chuanga in chal ni ve bok ma se ani na taka chuan an tling lo dewa zo chum hi chu inzan hi ai nan chuang to zo kani ril ruwa zuam tak chungin kholai chun dai lu ta lalin ro pui tham zet mai nan mu phei chuan then khat chu an ril ru dang tana ma se mani khuan na chuan vok lal len ve thin tak mai do manga chuan indang an pan koi chu tumbi khek lo le lalina chuan an pen lu ta lal zaman ale upa te po chuan thata ka lo dong songin do manga chuan lalfa pani thu chu a soijing man khop mai lalpain engthilin nge zo chum tlang ron chuan kai tir tian zo chuan kei tui ko lalfa pa tlang thu zui tu tur hian lalin lo lum pui tur melin kho hoi kan ti zau mai nia in tlang walte mit kan ti kham em long chumo nui da vur chung chuan an tia lal chuan ani mo tlangwal chung hi rei lo ania leido nei hun mangta chuan khwal walte jong melbik point ho deuh ma na ma se kan ta len nok lo ni chuan an muthiam maing cheu tlangau pa hian thlenin tura ro chak don cheu nia thamuang takhan lo omula an ti zuya do manga chu lal inain khat zui turina ti boka tlai ei rang bol hun laia zam puyan mu chule mit lak son le na chang reng a hrelo a thlek veng maya zam pui te na thleng tlang walin zam puyan mu chia kha chu nge chu ro thanga soi thin chu ni ti a hremaya lalina ron tlanin an lalfa pa chu ron hruaya anin ko mu ta ni zam puin kan khuate chu nang ni khuate ang em chu na nuam ve lovanga ma se nula fel tak takan tamania tialo biak som na te po mu malin an chang theilo zampui mit meng lian lam le fia kal mai te avun le samnung sar mai te au ki ang kim mai chu adu ne bokaniang aril ru eng dang reng aleng theilo zampui mit fing tak mai chuan do mang mi ta ama du nana satak lo de chuak chu amu mai lova a hoi her le om dana tang chuan boina thlen thei mai a hlau thong zo kani zama te lan zin dai mai sia an ni chung la apa bak mi panom si lo
tui kwal tang wal te om chung chu uvo mate chan puina ma mo do ni na ria malak zui ngal mai chu atul zia po a hrethi amani si pui khalu tlang theng thunom zet maya thung chuan muk zet thian zama chuan an buai nei thuk don tlat mai an ti deuh supa a thian te chuan thil hriat chian chak zet thian an hoi ngal thap mai zama chuan anu pa fa pa hi si huai hian chua tum don si lova heng huai rim se ho laka hian ama thi sen ngei mangin chia cham tlat mai sia an ti chuan zama hriat ang hriat ve chakin chilan lem khal mai ni zona lo zon buai ro chunom lo ani chuan an soizom lein zi ki hian khum lian lam hi hoi du lovanga a thin rimin hmala ta ni karing ber si huai khan thi sen vek lo chuan alung oi lo tur thu kha a soitlat maya an tia ara la chuan chu si huai chu lo bebi kanimo an ti zau chuan zama chuan nia thil soi fel ngai khaum miau maya a lo ti vele maya a thian te mak ti lu tuk chin mel kualin zama soile tur chu mayan tum lo tlang ani zama chuan khum lian atal hi manin ati lumani chuan ama chau chuani maya tilum si lawa man ruam mangin midang ti boina na mangang ti mol mai hi lo omani tin zi ki hian enge lo em hi hriat ka du boka an tia midang chuan rin thuan soi tur tak ngial pon hrelo lian lula chuan chuti ni chuan khum lian a thla ko tura kalpoi tum lo ti na ni mo a lo ti le a zama chuan lalpa kha chuan min bei sei ngei dona ma se keima ngein idu duin ti la ka ti hnu khania ko tura kal le chi poni to lo in kalpoin in hlo tling don chuang lo a aya in nun nain hla na ni ngot lo chuan an tia an ngoi zui thap mai thang shi ma chuan ma se amoi hoya engemotal chu kan ti ngai long mo lo tin chu a tulan ti vek mai sia lian lula chuan kei heng lai ram vel hi ka ngai na lo top mai na tu gai chu san mai tengu aron tia ara la chuan nia kan chu san ma le kan fili ma ni maya a lo ti ve boka za mai ro chuan nia adi khop mai ma se kan thi sen zom pui ten om mai ba ka tran pui ngai takan om laya han chu san ngot mai chu ril ru dam mo viol long mo a lo tia zik sang i tein lampan tur chuan an let le ta ni an va thlen chuan ani porin ai tak chuan a lo thale zual towa in nel ve deuh toin mel him te poin a lo dong song theya a thian te po ma nin lama chuan an lo ho dar towa nakina chuan zama chuan ziki engkim min thrilangai nangma man tu si huai hne na tangkhan engemaw chu ka hre ve nuala an ti chuan ziki po chuan ama wanga dam le ni zia a chiang boka khum lian ane na anin kar zong zong te si huai na man don tuma an thing phur na khum lian na sual thu te ani chu tlom du lo wanga atlan ho san thu le zanre khama adai kal chu a thil hriat to pani thu te a soya engtir nge boya a boi chungin a chunga nge thleng ti po soitur hriat lo thu thleng chuan a soita ma se khum lian a khan engtik lai poina zim boi reng maya hriat thu le zaman ron hruai lai tanga thila hriat le vek to thu te anin an lu don laia mi tam tak zinga khum lian te om ve po a hmu vek thu le ama tha du na ril ru put renga wanga a hlau zia te an khomiom thei ber pol an ni wanga ain lulin thin zia te thleng chuan a soya tuna ama zo ka boi ve tamai po chu makati thu te an soi siama zama chuan tuna chuan hlau tureng maom to lo thu le khum lian a point engtin ma ti lo tur thu chuan an thlamuan ve luama zik sangi chu a mela thain ngai no bei em maya an en thap mai ara la phei chuan a ma zana thlako tura lo pen chuang ma sa jok lo kha a ui tak zet toni amita chuan chutiang ang renga nula ngai no bei chu anom thei toina ring lo zik sangila khum lian an hel mio wangin an khotlang wal dang tu ma chuan arim tina pon tin ngai lawani zanria kil tura an chua sana in laman pan lai chuan ngoi teu la ho mai thei chu kan ni lo dewani zik hi than pui ngai tlat mai
ra la chuan a ron tia lian lu la chuan nui karin thom chuaring lo tur chuan in sum ve a ra la na soi chua chan chu hre chiang bokani aril ruina zebru deuh chu lian ngala chuan lo man chiang hle tir hre thiama rum zet chuan an melin nga ke chuan lek deuh uaya lian lu lai ro chuan hloi fu man ta chuang lo zanri bar khama chuan apuin bol pu ten hlo cham tak thu le lalpa poin za ma chu bei sei thu an soya khum lian le tein lama chuan anin zui chuak le ta an pasal tha te hlo cham na po aron hlo ting ngal tlangwal no pang tak le pian thazet mai ama tluk zet amit la a thian te pathum ne na aron lang le ta chu an lo en du viau hloma khola thim chia lo noya khum lian melan an mu chiang chu zama pon ner ve sok mai nun na nei mel po hi pu to lova bol pu po ti thei nei to lo ti chiang taka hre chungin an khomi tha le khon bolu pani bok uparo lian mai za wang liau liavin khum lian a khum sira chuan alo om ve rana uparo lian te in chu rim na takhiana khata niringot mai pumlam chak lo deuh tan chuan tor shom thamani zama mu dan chu adik chia mai renga khum lian a hian a tharawa thla dai towa chu si huai sual na chuan ala chok boi mai ni a thil ti theina mangin khum lian a ruang choron che tir le thut thina han meng pual ruin tha chak zet mai nen a chang le rol ten chua thina bol pu meu a beidong to sia tri ru tak chungin an chung komit mei ve na bok sia tuma phun noi ngam lo chuan an thu thuap mai uparo lian ala anei na tlin boka in thoi na neng po ngai se eng ki ma huam thu chu a soi deuh areng mai ni za ma chuan an bi chiang ve a khum lian a tha hi ko ho turam to lo ngaron ti ta mia mai bol pu po chuan chu chom mu dan ani an ni la mi khwal an ni nen an phut lui ngam chia si lova an chua san le taringot maya zi ki tein lama bok chuan an let le a an nung lamai ro chuan boruak thalo tak alo in mungani khum lian a thian pa lu ta te ho chuan lu sei ve lem si tlom ngai na po nei lo ka thei ta ke motia anan ti vei vel chu le kan thian pa khum lian a hian boral phani vai chuan in chak lawang a lo tingal ngala chu uparo lian a ril ru poni zama te chuan nu chuan khum lian a choron tho chuaka a tak savot ngoi to chungin tharui chak zet maya neya a nui deuh thut mai nen a ko chunga tanga rimron chuak phei chu tor har takani to tlangwalo chuan bo be tumin an rik puile tarum ruma khum lian a taksa po nizan lama tanga nun na nei to lo ti taka a che to khop mai bei sei turom mi lo khopa chia thunan nga puini ber mai zama ten zik sangi ten an loi lu len hu chuan a thian te pahnih chuan lo om rana nan na dang nei ni hran ta lo chu ani point a hmel pa ngai lo pu ve le towa zan lam mai enga phei chuan a han nui te chu chem dam thi a chang zo le ta zama te thian ho po thiam tak le ngai na tom tu rain lan an ni ve boka an tuma pon hlo tling khat hle ti chu an bulan nu lau nui ar dana tang chuan a chianga tiang huna kher hi chuan lian lu la hi an hmui pui pu ni tun tu man leng lu thi zong adana dang dai mai tran pui ngai tran pui tur lam ni to lovin nulari man ni to tlat maya zi ke te lam lain ngai san na nen an lo thlir ve boka an boruak chu nuam khop mai zama chunga chuan an mi ta fu viau hlom lain lian lu la chuan akha be sep thiam na lai lenga ko mu tum nei ran chuan an tong uang vel bok nen reilo tea zama chuan en kan thei maya malitana kherni lo hi chuan tong kampo thiam ol dewani thian te tong kam le ti tikara zik sangi mit le rala mit po ain tong jing sot viau mai zik chuan nikhat lek tal te chin cham le theilom ni keima wang tal po hian tia ralan mel kalral ta ka chuan an on lam chu chiang sa an ngaya lian lu la chuan kan lal fa pathu thui ke ni om dan tur chu ni maya ani hin chel thei chung chu ke ni chu kan cham ani mai an ti le phei chu mun dang zong ni ngat se
rala nen chuan anin thur le zak to tur hi nia ma se tu na zong chu tiang ti na hun le mun chu ni si lo a thian te poin lo pui bom ve liama zama te ho po ni khat cham le chu an tum fel ta ni mi hring hian ma hun hre thei nga tila chuan an cham du kher bik lawang le an mel mu wanga thin rim na lo chuak thei te hi rin thu zong in an chui don thiam ve na mi pafan na chuan mit la tu tongin chulam chu bo zui ngai tlat mai si khum lian a tein atang an chuan nu khan a kha tokin khum lian a chuan thomaron nei le thina che ta tho zan khuwa thak mai zan ni an tlai var puina ni ta chuti lai chuan zama te ho zikinu le paten khum lian a boruwa ka wanga laria pui le turin an lo traw ve me ka ama zan lama pon lo ria pui to wangin zolbuk lampan lova zik iteina ri le mai chun tuma zik in thup tum ve tak po amit menga phur na le lom na lo de chuak sar chu lian lulamit fing zet mai laka chuan a thup seng lawani leng ho araron khuang thliai ti chuan zik i thian te chuan angai lo ve an ti chungin lian lula chuan arala chu thla puya pot tholuya atu ga thing phur tura in tiam chungin anin mang tha ta an ron ho lama chuan anin fuina sa hle mai lian lula chuan iril rui petak zetani chuan kara hlasia zanin hen che tila kangai inula siam tumla alo du ve che ni le ngai thain kan ho san thei dona anti sara mi pafa dik tak ni ve ta chu rala po aphur sur mai anon le nu po chuan zig thian te mit mei ven turam to lo boka a thei dan dana hun tha siam sakin nu le pa te mit mei veng tak chung si chuan eng ma soi chuan an phun ve sara ralan zan re aron tho a thu tani po thom chu lo turan ti chu zak sen tran chungin asik hlak renga ma se a soi tu mele mit meng chuan a thin lunga pholang chiang to ka angai niange zikin khum lai zola mut puan ne ma the nu po chuan a mu meng kar mai ni thilo thleng tu renga mo chu angau ve a anu le paten mutui chin chiana thoman chua kak lai le an chuat lai mu ten zan thim hnuai lo ngai tharu tu tan po an vamutui om ve ti lo thei lawa thoman chua bur lai chuan rala chu thota za la chu vele chuat lai mu hil tui em mai te chu an mu da tui le zuala ni che kang chu amma zong ai chuan an thoman chua ringa chu zan thim tak hnuai chuan laumang ang le thom chua hlek lovin mutui chin chiana thom bak zigite na chuan hriat turom talawani heti lai hian zo chum lama thung chuan zan rei kham lim zolbuk thom chu a tha hem hle mai do mangan an kho buan chakaron hruai boka zam mai bi khek lo le khual buan an neya an ri hul mai lalfa pa vo mate kai hruai hnuaya zo chum tang walin tuai tharatela an diaw lo na samaya ruala te tho chu ve main tui kol buan chakpo rol thar rualin an buan chau der mai ni an ne pheizong an ne thei mai bik lo nain an ril ru chu tlom chai hek lo le buan chin ve tu nin du theu mai sia valu pain kan khual tha te po aron kal na hla an chawange nula rim na meng tha thei lo kopin kan siam par rewang kan dula mer tha te kan rim puyula tina thel taringot maya tui kwal tlang wal hola arol thar lam hlir an buan bok nen ading changjok an ni ve zela an boruak po tha fu mai tlang nel tak chuan an khivur thei to ni ruala point an zan ria ki laya zam pui thuron thlen kha voma hna chuan lo soi thlap towa valu pain an mi khualte nularim pui turan ti po khan voma chuan lalfapa rim du bik tai nei nge ka du na ka len pui don chem ni an ti chuan do ma ga chuan zo chu meu chuan nula point nei mel thae zam pui kan rim don em ni an tia an thian ho nen zam pui chuan rim tlang ta zam pui hoi her le kam chu reng chuan do ma nga lung chu dum em vek maya aril ru te chuan khodang lalfa pa ten an hriat ve ma nge rim thluk chu atumani zo chum tang wal te zinga zong han chau pha kanom tura angai lova
ama ai ma a thian te be som tam le avoma te an nui pui vel te chu a lo thik te ti ngal der mai ni ma ni chawari ma ot ngoya zam pui mit meila chuna hoi lo hle ti mu thiama chu wang chuan aril ru ne phot tumin zan in la zen tum ngal mai chu atum big lova ma se zen lawa ho sanero chu atum lo na samai an konula te laka ashat em nula zen hi asim lawani ngat chuan alamul phoma na an khuwa zong lalfa pani nai na chan thei poni mai theya tuna om nai chu zo chum khuani tlat mai lalfa pani na langsar takaron jin pui tu hian mi ba ka pe na ni vai chuan ama chon tur chu an do zo ngu tangemo si pui lama chuan atu tu thuanai khama zamate ho po zigite thing phur pui turin an chu velea an ka bo ruak rit zet mai chuan mi pui che ta khama lo thelo wa chu ngai le thing tu lak zok ngai te bu hak tur phur ngai te ro chu an mela phur na tel hau lovinan liam ve thova zamate ro mi paltam lo na lampan tumin arala te tan hunan mangzo ni ve maya lo thelo wa chuak te po chomhalama an ho khom le duaka zamate chu khodai lu le harpol taganni chonhu her boy to chuan thing phur khat nen an ho ve chawa chuti line uparo lian te in chunga chuan thok har sakopin khum lian rim chu na towa a puam tran to boxi nen tu tan po mishing dam lai ni to lo ti chu rin hlel ruala ni to lova anan von deule anan mer deu mai point avun te chu apil hloi to ni angam tla zual devin uparo lian hena phum to mai tura an ron na chuan thlop tu nga tola a beng var zualin lalpa beng an lo thlen boka ani po khum lian te na chuan ron lang ve lea du than tu dang om nga lan ta lova chuan tlangwal hovin than lain e rong bol hun vela anin phum felta ama zan lama po khan an pasal tha ten thako tumin si pui po an juk pal le ngeya ma seng ma sia turom lo ina re duk mai si uparo lian tan po anei ro sum le hausak na ten om zian nei phak lo na bo ruwa kan tongani ti chu apom thiam ngai zamatela chuan an hun am taka mangin len lai paran tlana si puilamero chu an khotlang wal chung kolang sar berami chitiangan an phum ngot mai chuan angong na tlangani uparo lian chuan a tur thiam lo zuala afapa ain nin theilo fanu hlir pathuman nei nu le ato beran sin ve tak a chuan em wanga a thil nei le ro zong zong te khum tu turani wanga a minga po khum lian a sangat khania zan ni ngot an tlai var pui nu point anan vuiliam ta chenga muthil zai reng arel theilo a suang tu na chuan kil tina dapa an khonula mel tha famo tan po a yelo wanga afapa fui ngar thin na chan zik sangi atur masatu zok po atha ko saka adam le mai theilaya afapa thako tura pen cho du talo an khol walte huan na chuan asuang tu na chu lu mup mai ni zana rei tol tola ameng thip tol tola aril ru chuan khum lian a thian te man ruwa mangin an ni khol tlang walte chu da that vek adu ta hiala lo manan phu don ani point ain phal zaw vio mai ma se upachu tu ten ni ve wange ro chuan film kurangai don ti chu hailo adu chu ti puiting don po ni se pal chua thei mai tur an khodai le ramwal chunga chet la lo ni se ti thleng mai chuan ngai tua amu chu chuak thei hau lo ani ani chak po hi chu ti ngai tu na nei an ni big lova lu ta te ho mut kham lo le an thian pa an tong chan ber thinin ming chetak mai an kal san ta chu an tuar thiam lovin huat tur an zong hi ni hrim maya an boruwa kan thirin zama puin zolbu ka kailo lo mai ula naktu gain ho phot mai don nia ati wanga zamaten zolbu kan kailo po hi boinan pumpel na thatak chu ni an lalpa ber po hian upa chu wa hi omlo ni ngat se chuan tong kam engamotak chu anei to mai theini zamate chu zingvar chiana chuak turin anin pei attoa apui na se pui no hruai voi thum lai no nei to le
chỉ thà nia siết ngày chú cải tira công thui thầm ni lâu xe chú adang po pe cả hua mà xe công là cán bồi lấy tục chú lão về đâu xì paten xe la cải tir don boka tộc phanga an ngay ni pu ngày lá cha thầy der lâu mai nen phim kur tur chu na cha mol renga zama tela chuan engma hu phur o min an lang hlei lo chung te chu an no pan at wang mai maya aruat saka ral man lo ni vek point sapui laka an him zo mewangam ti ringot mai chu an ni nu pa kumoi thalam to chuan an thok pui hal hala an fanu nei chun ta na an ti thei to du sang na sang te thon bokin engpo ni se kum tam tak an ril ro ha na kol pui chu an tu pa than zamaron lang chuan aron lak bo sakta an mel mule to lo po ni se tuna zong thamuangin jingwon zolama an liam ve thei to don ani zamaten apa te shildan anga huengo pumpel zong le kal nuam zonga dar zo an pan mek lai le senu fa le ala pakhatan kaitel ta ka wanga kala sod lo viau lai chuan chon hu her boy towa an nuron tlan ngar sangkunga zama pate fapa zolbu po la kai lo chuan aron phak lol maya rala lungleng a thian ten kom lim tum takan fiam ron reng chung poa a suang tu na khovela zuang luta engdang ngai tu lo wakal ngut reng mai po chu sangkung mel lo lang lol chuan akai har chiang ani sangkung a thuron thlen chuan choble chilin zama te ho mel chu atirum al maya zama chuan kunga nang mai ni le thei don em ni misual ho nen chuan in tok loi palange anaw ngai tu ru tak chung chuan an tia ani la chuan nui sak pa hian kau heng lai te zong ka ngong len naramania zan thim hnuai po ka hlau mi hleinem alo tia amita chuan a soyang chi chuan niang ti po lang chianga zama chuan an bo ro pumpel tuma an ho chan ber chuan aron zui tho don ani chuan an ton zel tur chu hriat thiam harati tak zeta engponi se kunga ikal leva thi thang man moin let la miron ngai tu wangin kan lo me kan nun na min chan sakani kapate bula polom thu mi lo soi sak don nia tia cha nu chuan sangkunga po kal le mai tur chuan in hera zama chuan kunga kapate le kapute khalo shilla boru ka har sa ta viawani chuan zo chuma antan mun laili le thatak awolania chu lo shilang cheo miron mani ngat chuan kantan leidawin changmai don sia antia thu soi ngun taka lo ngai thatu anaw mela chuan launa le zam na renga lang lo angoi ngal maya rala churan in rol vatin kunga zigi te chung po khai lo shil ve don nia anti zava mundang chuni se an khek ring hle turani lain fiam thuin muna changri si lo rala bok chuan kunga kan soi hi poimo hle don ania zo chum lal fa pain ka soi ni chu ai ma chuan zo chum lal ni mai turina soi to kha thu tak zet chuan an tia chu tong kam kher chuan a thian te beng po verani an en thap lai chuan rala poina tong thui ma ti hailo ma se an ni thian ho zinga kher hi chuan thuru kom lo top ma se poiti na te vak anei chuang lova rala chuan zama mel rat chung chuan ka soita sa nang hi zo chum lo thu thleng lo tu rini chu ka pa thu ni e aron ti tam mia maya rangku nga ki le ta hnu chuan apain rala te u nawa fui na le azil na chu an phorta le ka pa chuan aphu berin rorel na chu chel mai turani tina soya zama hi kan zinga po shwai tu ni zia amu ve ka keini hi lalfa pa kan ni wanga kan lo in lek mai a hlau bokani he lo thu thleng hi kan kuta don lo thu le tuna chuan zama hi na phu ber ti soya kauvo ma point chu pom dhanani ati le ta chung zong an hrele lek phei chuan an thin lung chu fui thar boka eng angaral hlau le tampon on don se hlau na reng an nei lo zama ngai tu na chu eng tialo ma chon tur nge ti lam chuan a hroi thuk viau thunga lal thu thleng ti lam chuan angai tu na chu ti boi phau ri lawani
khatia zamate vartianan chuatang nuwa khan luta te uzing thawin uparo lian ate in chun tlo lea midang an lo om lo nen khum lian pa jan thumu to lo ngai tu na toy tuk mai chuan aril ru kap tu chu zeplek loina soita sia du thumun ta chu luta te nen po arem ru nan pe fel rang khop mai zama pu po an thian palu sun ko haran hem tura thok chu watin tlangwal ho ne na thin rim meng sen room chunga khum lian pa te lo thu khom chu awanang vea an niero chu rorel zo to lam an mi huat em ate puron lan ta ka chuan an ngoi thap maya upa chu waron rik ve hlut lai chuan lu te chu chuak lein atong chu a thian pa chuan chang tang e potilem hleilo midang dang poron te lutin an lalpa thleng mai chuan aron lut hloma in nei tu pain nok ti taka mel na chu tuarei pe big lovin pasal tha sang mana zama pate te in lama chuan anin chhir thata zoka angai thallo na ten soi chua chuan pasal tha sang mana chuan alo la thu tak khop mai zama khan kumliana thuru kharil boxia an bo ruak chu dik don lawa hria ta wangin afa pa chu mit lo chikar turina tia tuk chuan bare lai taka lu ta te thian ho silai choi thiau mi panga lai an liam hu vele sang ku nga churon tlan hoin a u te ngal vat turin apa chu na ron tir tani zama chuan eng polo thleng don se muang zo ka tan zonga tum lo na samai chu ture ro chuan in ring rengan om mai ba ka melma te bar khai tu zo ka an tan ngai ti po ria zan muthun vela ron hup tuma an che ta ring berani chu thlen tir lo ngai ni mai ti chu arem ruat thiam dan ani ria tlang le ruaman paltlang zong chu thei to pan zir chiangin aran ne nan ni sia nu thup tuman bei buang bar vel po aril ruk lo loa lo bara khai dan tur chu adap ta zoka tlang dung thalai zela kalin an nuwa chuan lo thon na nei mi lo ang thei ber tura lan chu du zoka zanre chum hun fe to a hian korte tu yom na an thlenga zama chuan ta hian zan khat kan riak phot donem ni aran pui kan ni sia kan ti kholo palange an tia an sial te chu tuin phak turin shui khaw shual shui zen thazet thian an thunga an chodu zong an la khom sak le nu chuan thang hri ma chuan aria buk pok an sual du donem ni khonom lai takania an ti chuan zama ngai dan che ponia mei pui tur thing ro an fom lain elian lula chuan chachum tur lo buat saya an tha thatlang boka an ma ni mamo na chuan la khom rang khop mai zama chuan saimo arale mo poni se miron pan tu te amu ma satua kan tang turani pani ve nin thenila ran ve na ngai ve tho boka mun nga le ral ven kan in sia mai donia kan hulam lan thui theina lai ber tlang panga ral ve ni se mut mum hulawa kanom chuan kan tin rei don lova in mut cho zel bokila in tha da wanga tur tu kan di turani lo an tia a thian te ho chuan malak dan tura an ngai zui mia mai bok zona zolam a in churot na chu ti hlotlin ngen tum ngal vekani lian lulan cho chum min vele an bar ngala zama chuan thangri manen kan hulam bin kan le tanga nangnin mun hi lo ngak mai ula mei pui en chian pha lo om hun khori a him zo kania an tia ara la chuan kanin chok mai don lom ni lo tin zama chuan khoi mun poi nang vek mai in chok boi lo wila chengrang lo auta ni le film khurna pai chungin kanin zai zel don nia an tia a soi chu adik zian thetlang boka arale mo sai mo polo kal don se khoi lama tang poi nan lo lang theya an poi mo dan chui nang tlang rengani ni suk chen pom to lo ti chuan zama le thang hri ma chuan che chuaka an kal to na tlang chip chu zo le tin an nulam lan thui the na lai ber oma chuan om mun tu nan ruam han ta hlatak lang thei to pa chuan si pui tlang po an lam hu thei thingkung sang taka zama chuan lona an nulam mual chuan mu chiang thei zet mai mitan len kual ngil na mei khuemo
thil rin hlel om engma a hmulem lo an hnai vai deuh lama chuan rin hlel om chu hmungat se zong a hup tua tana du ngal mai dona ti tak ngial po vor theilawa anan om meu chuan nitla tre pan ngai po chu a liam thei don taleu mati mai tur khopin hun chu kal muanga khuwa thim nu chuan in thlang ve zelin bengle mitan chikara ril ruwa huai sen na tla cham lem lo ta chu an hun nei anga chuan an mu hil bor thei mai ni lian lula te pani point mei puan in chom chok zaka rala chuan aril rulwa tu chu up nei hau lovin lian lula bula chuan alo in chak da ve na samai phun sapin ama ni lama an thing phur na che dan te zan ma salama awa che dan te chuan soya lian lula la chuan a phur tok chau chuan zo na lo zo thiam bok sia rala chuan arin thu thlengina soitani anga ti mai turani akum lai zol ngei maya zik pui kak puya a chuan lai velan soite chu tuna pola mur uai theya rala tong kam le ril ru reng a chuan zik pui iai nei mo du khoblo na lam reng hriat turam lo lian lula point eng angaral hlom kara po ni se zik te zong aron kur ngiau lai kan lo mal chat don alom le kan hruai turi eng ma hian min dal turani lo ma se chu mi ma ilung leng mel him nin mu fo ani chuan ka buai pui pe mi lo che ni o an ti chu rala chu ngoi ravin lung len zong ana du don ani dar zawang vel tala hnai te an ni se alo lati wanga lian lula chuan kalkong ina po chung chuan lungai ma ta che alo ruak lo mai nga an ti le ria aril ru tak chuan fiam chu cha kani si huai zen hui zena ilain ti thei zo le ngala huai son te reu hin pomange o tian chai chu cha kani andamanga chu tinga chaina ni khuwa zong ala nei tura ngaya arala chun thosang sangin ka fa lo pai ni hlau chuan chu ai lo mom chu om thei don chuang em ni antia lian lula thil soi chua chak in sum boxi ngoi lama ram tran lai chuan nang ni po hi in soi var po ve lo tola antia lian lula chuan arala ron soi chu hre chiang ngang mai atu chu mo anti let ngata arala chuan nang chau hi mi mit mai mu thei mo hin ti reng suo imit call rong lutuk la in sum thei lawina email hi kan hai ni ringam ni anti chu lian lula nui hak mai arala vek chuan sangi po hi in sum thei big mi chuang lawania ma sei soi ngam lo reng chuan thang shi ma hian a chu sak dai maeng che anti lea lian lula point a thian ten thin lung zom puan nei to la ya engma soi ngam lo om reng chu nuam do ni na se to lova ma se mei thai chung kuan ni wanga ain kil toina thin chu heng thil tak taka hi chuan alo lang le thina ma se a thian pa le u nau pa ang maya en zama point huai sen taka ti thei wangin chu in fuina na mang ve renga sangi le an chung kwa po buena om to don lo ti zonga sia amari lu ber hi ahla satna chu ni maya palcha thei hun zong ala nei ve che kang leilunga lang thei tan tia zama te chuan lian lula te chun juk po lea har satna nei lem lovin zan kha chun tling tla ve le maya lian lula chuan tu thuan tu le fun tu nen lam alo pe diam toni cho chun bar hongin zama chuan kalti muang lo turin tuna dai kal vek ro nui de ru chung chuan an tin korte mong lam chu pan nula koi ni molek akal man ti chuan sapui nulian em mai ama zan lama mi ti siat ngoi chu muwa aril ruwa an ram chu tum kharon lang ngal jok mai kha nge khani poringa achan po hetiang tak mai sapui lian nu hi chu awang hle tura ngai ni angai tu na te chuan kil tina shoot le ta amang lam te chun ngai tu chuakin la sinula khan apu te polo soi dik vek maya erilusia maidan po athiam lo zo kani hetiang ko pa har sale ral tria andin ko chu ve theina tura an be lai hian an siali lo khoi ningat se chuan eng anga saro puile hlawm po ni se
thi chil du mai don ti chu chianga nang poini hne hau lowang ti te chuan ngai tua thin rimron al hlap chuan thin phu te choron tilian at mai ale lam zong in aril ru chuan an chut ve le he sapui hian khoi tum ni se ni zan khana khoi man dai tong ti chuan nu tangin alang reng maya chuti ni chuan ani hi an tan ral ni lovin veng tu ni zok theitlat mai ma se sakei huat na le asuang tu na chuan sakei veng tu nei chu pom har sa ti ngang hle thunga thin rim na al hlap kara chuan ngai tu na phim taka mang shama tu nang hun har sa melma ten an mek lai hian atan hla le ti boi tu ni lo har san na siam aya alam tangzo ma niril rungot kalpuya rin hlel luitlat nge du thianin kar tanga rin ngam tak le hadam taka ti chan buka atana kong dik chu mu chiang khop mai ngon nuan kal chung zongin sapui chu antan hlo man ni aring talova ngai tu na fel taka nei nu chuan ama po thol ta zoka lasinulain anma ni veng turin hun harasa awi paron tira angai theitoni atopa zong anui ta sak mai thian teron po vele nu chuan ngal hlel takin an lo thira en lian lula chuan khai ie ka tang le pek nge ni a lo tia chulam chuenga ma ngai du lovin zama chuan min tam hne viawani hran lo chuan chhun enga min be ka ring lo panga lek an ni phei chuan mudre hun an ngakin ka ring an ramwal hi pel phot se min ti ve te po niange tin angai tu na chuan soiliam puata ti chuan an chuak le ta ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du to kanga angai nom phiang senani